Hmangaihna avânga Tualthahna Râpthlâk Bung sarina soma kan hodon ti thom chuan kunga chu ati har zoka akal wadangai ti hria in rang takin akalna lama chuan aput bo zui tanghala thlama thlen le chuan khuwa chu atlai viau to maya tuikhura kalin identifya mut paina chet dan chu angai tu leta minuna lak chu nuam ati lo hle ti in hre chuakin ma se phuba kalak nge yangai ni ti in aphun sapa kholama ve thung chuan soma thi dan le a thi thu chuan khuwa chu afan chuak rang ngang mai mitin mai chuan mak anti in tu tha nge ti chu hanin zot sup hloma mithi in bul thimlaya chuan ruat ate thian ho le Hlimpuia chon thil poimo tak soi ho an nei ani ti hriat takin hairual lo hian muk tak le zoi te in an tong sepa kunga tha nge ani an rin thu chu an soya makpo an ti hle ni kunga chu dam chuak thei tura an ngai lova an zinga chuan zowa kungan soi sak laia tha du lo tu kha alo om ve a ma se engma soi ve lawin ading ngoi rengot thung zana chuan kunga chuan a saka chu a then repin a then amung tluk boka mania khosa thanga ni boka mania om chu hriom ti mel po aputo lo ma se hmangai le du em zampuin pasala nei mai tur chu hriom atin tor thiam har ati em a ama thlamon tu bertur anula om to silo ko chung lama ero chuan ruat ale zampui tein nei po son hlat lo thei ani lo wang chuan akar le lama an son ta zampui pa le ruat ate thian ho chu an hlo thon na le an thinrim na chuan anin mu khom tir jing le mai zampui pa chuan kunga nge ani ala thilo chiang ani in panga hian in zon chuang nge anga yang kan zong chuak lo ani vai chuan kan vai hian kan thi vekang ti in ro han rel chata naktu ka tanga zona kan hmu ani phot chuan tha nge tur anti sap hloma an zinga chuan zawa po a thungoi ve kara atuk atanga kunga zong tur chuan an chin ta sanga zawa chuan anin lampan talo chuan felateina kalin an thil ti tum zong chu arhil vek maya atuk zing taka kunga hnena chanchin hril turin fela chu akal tawang wanga thlama thlen chuan kunga chuan rong lo bol meka kungan fela an mu chi chu mak ati hle mai fela chuan ruat ate thian howin zon an tum thu te zawan chanchin a hril dan ang chuan kunga chu a hril ta veka kunga chu anui suk ringota fela chuan mak ati zok hle ni kunga chuan infiam puen ngai don ani chu ati ban chat maya felan kunga sarep an mu chu anui vara kunga chuan aza ve aya tam chu fela chu hon tirin aipte puya akhung saka choi an peita boka ti pain puar devin an eidun ta in ngai le in tlalhel taka rei fen kom nu chuan fela chuan hon zai harel ta kunga po ama zong tu te zong ve tura in siam chanin asilai chu uluk takin atifaya chemte po uluk takata thiamin apaya chuan aro lut zala asilaya chuan kanuam tok turin zen athuna musep le mupui a cher chuan boka muang changin thlam chu a chua san ve ta panlam tur hремai lovin a handing data chuta mana man soi sakna mun lam kha pan thai na hria chulam hoi chuan akal ta hloka luitui luang ri ker a hre thei chan ta adang ro to lutuka wang chuan luitui chau angai tua towa chak takin apan ruak to mai adang ro lutuk chuan thina ruama atir teu hle mai luikora chuan ruata le ngila chuan vaibel an lo zuwang ania chuti lai tak chu azuk muta thut mai le ama po aphuzok nge ni anin muma sangat sezong minung ani to hau lo tur hinia muang changa tolletin luimong lam chu apan ta zoka ruata te mu phak lawa chuan tui chu a in khola du to ka in hu chuan puar olina in hria tuna chuan a hmel ma te bei turin tharum le chakna anei le ta muang chang le thom dim takin ruata te omna lam chu apan le ta
ruat ate thian dun chuan vai bel zuk pa in engemaw hi an lo soi sep sepa kunga chuna silai chu an lek ko a ruata chu an tin wanga ma se ruata chu tianga nuam sataka thi tir chu dulawin a silai chon ngila chu atin le ta zoka a silai chu a met perta ngila chu atlu noka alu chu akotlang ta phut mai ruata phuna salutuk chu atlu ve nok maya a thian pa bula thu silaya an ron ka thor ta ka chuan thil om lo tak po ani lem lo ve kunga chu ram hnoi lama zei tak le rang takin apil bo zui ngala ruata thung chu a ham hain aril ru boi zo veka enge ti ber tur po shalowin ngila ruang chu a thlir top mai ani an har chhuale meu chuan kunga mel reng mu tur om to lo khoilama changa lo kap nge ti po a rezui hek lo amang ang lutuk chu a chap pur to maya luimong lama a thian ti au thoma wang chuan a in ti pachang thar le a karlo a thian ten ruata chu an ron po zuya an thian pa ngila ruang chu enin an phok hru loma kunga zon zui po tum to lowin lang an siama ngila ruang chu an zon ho ta zoka khuan han zon lut chu min mak an ti in mipui han lo pung khom chak ngei mai ruata te chuan mipui ma thu soin kunga tha ani thu le he khuwa mi te hi kunga chuan a hovek ani ti thu mipui te ma chuan han soya kunga chu mi ten hovek se an do wangin misual bera an chua zui ta ni chutia che thei ang bera ruata ten kunga an pu tak fo wang chuan khomi pui te chuan kunga chu an chi in an holom le a lalle upa te pon kunga chu an mel malian bera nga in ngila an vui zo lama tlangwal ho zong in kunga zon chu an rel ta hialani felan chu thua hriat chuan a zanin kunga chu chanchin a hril ngala kunga po alu hai chanta mi zong in ral be an tum hani ta sia atuk ni leng chuan thlama omin naktu ka khoi ange ka biru kang tirngot chu angai tu chara an huwa chon ro man na thatak a hreta chu khodai fem omani khodai fem om chu himber tur nin sia in tundin huna chon dik po adik khat viau mai thei tu main khodai maya awman ring hau lowang le azon po anzon harin om lowani engchen nge muthil chi po shelem lo ma se an har meu chuan zan tir lam chu ani to lo ti a hre thiam maya thlam chu lo lo ang thei ber turin asiam zunga asilai le chemte chu kengin atum ram lam chu apan tang hau ngawa le lam taka hangai tu chuan khonhai theyang ber om chu nuam don viau hian a hria om mun tur nia a hriat lal in hnung lam thing mun ngo lam chu apan ding ngal nala khochunga chuna kha tokin ui an bau le chu thina ui bau thom mai po chu kunga tan chuan a thlamuan thlakin hlimna thlen tu ani hial mai tlangwal le pawalai deuh chin zong chuan tuk thuan ei khama kunga zon tur ania tuk thuan ei kham vele lalmuala in nga khom tur ani tin tlang aw alo aw talau lawa kunga chuan alha om chin chu khochunga anom don lo ti a hrengal maya khochunga lua zampui pa chu tha nge adu ta tlat mai choi kham ma sa piang chu lalina an kal khom ti hriat takin an rimar mar to an kim thokat to mo tia chuan lalpa chu aron tong ta voin hian kan khotana mel ma lo ni ta kunga chu a mu piang in tha tur aniang kan pasal tha lalno tan min hruayanga akuta engkim awmang man dewa ami thana rambor vel kha tuam tur anianga tuna ikal nga lang u ti in thuron soita tlangwal ho chu atha liam ta an kal liam ta ti hai rual lovin theme ang main khuwa chu are ta duak maya aril ru chuan khodai om chu phin thlak hle in a hria om na chuan chofa khun thleng a thut nuin zam puitin lampan chuan ram hnuai chin zela atol phei hreta karlawa zam puite in zon chu a thleng ta zam puite na kal tur chuan in pakhat kal pelangaya mi te huat ron ani ta sa ti in mi in hnuaya chuan a perlut zawa zam puite hnuaya chuan tu ma hmulawin a thleng thei ta hrama in chung lam thom chu an ngai chang rana
zampui pa chuan zampui nu khonge zampui hi oma an ti lang langa anu chuan a thian te na akal lok ani khamole alo ho har lawang ti in alo changa vakau te khai nulapum pa kholai len mai hi amoi ngai love ati chuan zampui ko turin anu chu a chuak ngala pona zampui nu chuak lai chu thlirin akal liam ta mo tia chuan rang takin zampui ten chunga chuan kunga chu ain perlut tanol mai zampui pain kunga an muthut mai chu am hailu tuka wangin chet zai reng a rel theilo akka ho ringot maya kunga chuan pan hna in a chemte chuan a tin ta ka chungai thil ti zo zai te hi ka thlir liam mai theini ringem ni ti in a chemte chun zampui pa chu a vit ta hroi maya zampui pa chu a che thota kunga chuna chemte chu phoin a thin hnuna a vitlum le poka chuta a hrok hrui chu chatin a chua san ta ram hnuai lama a pilbo zui ngala ama zong tu ten khuwa han lua chanchin an han hriat chuan a bara khai hlom ngei mai le kunga chu misual top khoka an ngai nget bur to hloma a bial nu pa ngei a that du chu mak an ti hle ni zampui point apa thi na chu atuar ngang mai ma se a mai kunga chu a thiam lo phal bik lo kunga din mun chu a hre thiamin omati na chin po anei ve tho mai ni ruata le a thian te ladam chhun ho po lau na le thinrim na chuan a bual hne ngang mai kunga zonga lo ho le ho chuan khuwa le avel chu an dap le chiama kunga mel reng mu tur om si lo an bang bo tak zetani kungan hetiang tak me thil ati du hi mak an ti in thil fel zan lo om ni te pon an hre chan hiala zampui pa lal upamin ni bok ropui takin an vuiliama khuwa chu an ral chi in an mangang tak zet to ni kunga wangin mi pathum an thita chu ania mi engzat takla thiang mo ti chu mitin ngai dan le ti berani ta mi chen khat ngai dana chuan kunga hian thil ti sual anei lo ni nge yang hei hi a phu balak na ni yang ti in an rin dan chu sep kwal sup bok ma se rorel theichin telamin mel ma a an ngai tlat si wangin an ni mi puilam tena an thunoi lo soi ve chu rorel theichin te benga ronga a thleng si lo khuwa chu an boi tak zetani kunga po chuan ari a thina thlam chu belngam to lovin ramril ngolama chuan om huna khuar ta ramre le thomak tak om na huna chuan ko har takin amabaka a thil ti le dan tur ngai to in a om raka zampui pa a tha changa kar khat lai a liam le ta tia chuan amabak na chu thok le turin a in buat sei le chanta ma se chanchin engkim hril thin tu fela chu a mu thei si lo ama a engkim a rel angai don ta ni tuna chuan mi pali chi amabak to a pathum tha pakhate ro chu zu hangai ni ti chu kunga chuan angai tu awang zana khuwa lua ami du te chu amal mala tha thei ringin a in buat sei zui tang hala a silai chu ti fain a chemte man thiam em mai chu an tuai hnum le a saka rep chuan in no puarin a tumram chu a pan le ta felatein hnuai chu har salo takin a thleng theya fela chuan cholo emek ti a mu theya in leng an lo nei ve wangin fela choina zona chuan kalin fela chu thom dim takin an kowa felan kunga o an hria chu a phok hra mai kunga chuan ruata te thian ho wa thli thlaya an chanchin ron hrin le tur le anin hnuai lo ma tur thu chu zoi sap hian hriat nuam tak si in an soya fela chuan rang taka chaw in kunga thuang chuan ruata te zong turin anomna turarin zampui te in lam chu a pan tang hala bang onga tang chuan zampui te in chung chu an bi dak daka kunga mi du ruata le a thian te chu an lo om ngei mai ruata chuan zampui chu intinei tu takin a lo thut pui rana zampui thungero chuan angai na vak lo ti chu kunga thian pa fela chuan a he thiam maya fela chu man mo taka le tin anin hnuaya ama ngak reng tu a thian khoi thlak tak mai kunga chu panin thil om dan chu a hril zunga kunga chuan thil ti dan tur angai to ta wanga an zingain fal ber mai ngeta chu bitum thaina hreta felanen chuan rei tak anin kom hnuwa kunga chuan ngeta chang tur chuan akal san ta
kunga chuan zai takin ngeta te in thlen ma kong ko tang chuan alo chang taran mai tuibur muam da vel a thumanang tia chuan tuibur muam da vel a thumanang tia chuan leng hnot ar a khuang ta tliara kunga chu awmna hmuna chuan in siam remin a in ring ta hle mai le hak hlel takin ngeta chu alo chang tarana chuta le a pia dewa mi pakhat lokal a hmuwa a zon aron thlen hmain tu nge ni hriat tumin ngun takin alo thira a hmel hre theilo ma se a ruang ama tangin ngeta nge yani ti a hre thei ta a zon aron thlen chuan ko tanga zon thlak pa in ngeta nak ne ma chuan a chemte tlum mokin a vit ta buai mai le ngeta chu a che thota kunga chuan hne takin a man beta chemte chu phoin a hrok hrui chu a zai chat zui ngala ngeta chu a zoi hnoka chetur hom zui talo kunga chuan ngeta kut zung tang chu tanin a pil bo hala ram hnuai ngopil ril lampanin man mo takin a kalta sok soka atuka chuan khomi pui ho chu an thlabar le tangei mai an khotlang wal ngeta thi dan chuan khuwa chu a fan chuak ngala kunga tha an ngai nget le bur to a ruata te thian ho ladam chun chu pathum chi anita ani na taka chuan panni an ni zok ma ome an zinga pakhat chu kunga lam tang zawa kha ani tlatani tuemo thil tia wangin khuwa chu aral muang lo hle maya chu po an khuwa le tuite vek an ni sia chu khuwa ral muang lo taka chuan ti atam sot hle mai lal le upaten ro an rel deuh reng na chungin tualthahna ero an zong mu thei chuang lo mi pui ti leng wak atam boka thil pakhat chuan an benga ver ta zar mai le chu kunga thian pa fel em mai fela chuan awmna hriat an ring ta tlat mai fela chu lal le upate chuan kawin kunga omna chu an zot ta ma se fela chuan a hriat lo thuin a lo chang maya a hriat nge an rin thu le thudi ka soilawani chuan khuwa tanga hno chho hiala wawin kong sang an dopin an zota ma se fela chuan a hmu ngai lo thu le a omna china hriat bik lo thuin a chang ve tlat renga lal le upate thinin a tuar ta bik lo fela le a chung te chu kho chung chhuwa sana lo lama riak turin an tia bulak zo lawa an khoram chin chhuwa san turin an hnot chuak ta fela te chung kwa chuan khuwa chhuwa sanin thlam lam an bela bu seng an nga top hangai to don ani lal le khon bol upate chuan kungan atlo nge yan rina wangin mi pahnih zel in tirin fela te chung kwa chu an en thlak ti renga chhun le zan zoma kar khat lai an thli thlai hnu poin kunga hmel lan tikni om si lo an mang ang rilru hle ta zok mai ruata le a thian pa ladam chun ruma po an chi aina sangei mai zawa ero chu a thla muang em thung si ma se engma atilang ngam lem lovani nikhat chu zawan ama chawa hlawa thlo kur lai chuan thom po nei lo thla ang main kunga chu abula alo ding renga zawan an muthut chu aphuna sangei mai le ma se ngaya ole wata zawa chuan khuwa tanga fela te chung kwa an hno chhuwa thu le a chan te chu kunga chu a hrila ruata le ruma te fim khurdan te ram an kaldu lo thu le zana po an len chhuwa wangam lo thu te zan lama an riadun zel thu te chu a hril ta zela kunga chuan a thian pa fela te chungin ama wangan tor dan te chuan a ril ru ti hromin a hmel ma te chu a huat bel cha le sawa zawa chuan fela te chung kwa chu en thlak reng an ni dan le an hmu chea an man che ni chuan fela te chung kwa pon an tuar dan tur te chu a hril fai ta veka tikhan tuna tan chuanin kan du tok le photanga video dang min lo chan sak le theu don nia ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule